rebuke Satan's powers and set free. Tumor disappear! Jesus is still in the healing business. There's one, two, three. Nobody gets the faithful out of their wheelchairs these days any faster than Benny Hinn. And when Pastor Benny comes to town, no civic center is big enough. Tihdamna a lo awm em tih hi zawhna lian tak a ni. Tunlai rawngbawltu tam takin signs te, wonders, miracles te emaw intih tluk hi YouTube ah te kan phone ah te, kan kohhran ah te kan hmu tawh te pawh a ni thei a, nang ngei pawh a tlu te zingah pawh i lo tel tawh a ni thei. Sanghnih 15 khan kan kohhranin rawngbawltu pakhat kan ruai a, a tawp zanah mi a tawngtai sak a ni. Chutah chuan nu pahnih an thal tawp mai a, a hotel a kan va thlah chu ka zah khawp mai, ka ngaisang khawp mai a, Pathianin a van hmang tak ka ti a. Ka haw hnuin research ka va siam a, chutichuan Sap ramah te, Africa ramah te an lo ti nasa tawh a ni. Thil thar a ni miah lo, Sanghnih 15 kha ka vawi khat hmuh ka hriatna kha a nia. Tikhan ka lo hre chho ve zel a, ka ngaisang chho zel a. Kei pawh ka kut te hi a mur chum chum zel a ni thu ka sawi thei a maw. Chu chu enge i ngaihdan tih kha comment lamah min han hrilh la. Tuna kan en tur chu Bible a ni em? Engtia lo awm tan nge ni? Tunlaia thil mak maw intihdamna te hi a tak tak a ni em? Pathian hnen, Thlarau Thianghlim hnen atang a ni em nge Satana maw ramhuai te hnen atangin a ni? A lem nge a tak maw? Pangpar tak tak nge ni? Pangpar lem mai mai nge ni? Tih hi Tunah Bible atang hian thlir dan pahnih hi a tlangpui thu in a awm a, pakhat zawk chuan sensationism an tia, thlarau thil pek thenkhat te hi tirhkoh te Lal Isua hnung zuitu mit ngei a hmutu tirhkoh te an thih zawh maw Johana kha a thi hnuhnung ber tia rin kha a ni a, a thih rual Bible ziah zawhah hian a tawp tawh a ni thenkhat te maw chuan a pahnihna hmuh dan awm chu continuationism an tia. Thilpek, Thlarau thilpek hi kohhranah a vaiin a la awm a ni. Pathian a pangai reng. Thlarau thilpek a vaiin tihdamna tiamin kohhranah hian a la awm a ni tih hi hmuh dan pahnih a awm. Chu chu nang enge i hmuh dan? Chu chu Bible-in enge a sawi zawk ni ang aw tih hi tunah kan en ang a, chuan kan kohhran thawnthu maw? Kohhran thawnthu kan tih reng reng hian kan thawnthu a ni, ringtute thawnthu a ni. Kan kohhran thawnthu kan hre lo a nih chuan Thil tam takah hian zir sualna ah te zirtirna dik lo ah te hian kan kal ang tih hi a hlauhawm a, kan kohhran thawnthu kan en atang pawh hian thil tam tak a chiang thei a ni. Chuvangin Bible ah a zawh hun tur hi maw a chiang tak chuan a sawi lo a ni. SDA ten sangkhat zariat 44 ah maw Seventh Day Adventist ten Lal Isua lo kal leh dawn tianga a kum leh a ni bikhiah zawng kha chuan Bible hian Engtikah nge thlarau thil pek te hi tihdamna tiamin a zawh ang tih hi a sawi lo. Mahsela a zirtirna maw hei Trinity te hi a tawngkam erawh chu a awm lo. Mahsela a zirtirna Calvinism kan tih te pawh hi ni sela. Chuvangin a la tawp leh tur thu te engvang nge engtin nge a tawp leh ang tih te hi tunah hian Bible atang hian kan lo en dawn a ni. A pakhatnaah chuan thil mak hi enge ni tih hi kan lo en hmasa ang a. Thil mak hi pangai lo kha a ni mai a maw? Thil pangai lo kha a ni. Latin tawng atang miraculum tih maw, wonder, thil mak tih kha a ni a. Isua tuiah a kal, mithi a kai tho, dam lo a tidam, ke bai a kal tir, mitdel a hmuh tir a zeng te, tidam in phar te, ti thianghlim kha tiang zawng zawng kha thil mak a ni. Chuan Mosian thil mak Egypt ah khan sawm lai tui thisen a chan tir, tuipui sen a kang chah tir tih te thil mak a ni. Joshua hun lai pawh khan ni kha a ding a ni tih te kha thil mak a ni a. Elijah an ruah sur lo turin a tawngtai, ruah sur tur a tawngtai leh tih te, Elisha hun lai pawh khan mithi kaihthawh te khatiang kha thil mak a ni a. Chuan Daniela sakei bak nei puk atanga chhanhima awm dan te, a thiante meipui atanga chhanhima an awm dan te kha thil mak vek a ni. Chuan Lal Isua hian thil mak hi khawvela awm laiin 30 atang 60 vel hi a ti a ni tiin hmuh theih a ni a. Chu chu mihringte chungah leh thil siam chungah Pathian ropui a nih zia lantirna thil mak a ti a. Tirhthlah ten an rawn chhunzawm zel a, Petera hlim thla ah te dam lo an dam, Phawla inhrukna mai mai, handkerchief inhrukna mai mai ah pawh ramhuai hnuah chuan an awm dam lo tih dam an awm thu te kha khatiang kha thil mak a ni, a pangai lo a ni, thil thleng mai mai a ni lo, thil pangai lo kha thil mak kan tih chu a ni a, hetah hian hmuh dan pahnih a awm a ni. Tunlaiah hian. Tihdamna te, tawng hriat lo a tawng te, hetiang hi a la awm em tih hi hmuh dan pahnih a awm a, a dang kha chu literal tih te maw, a tak tak a ni tih te, symbolic, a tak tak ni loin Pathianin thil mak a tih theih zia min ziah sak mai mai a ni tih te, skeptical zawnga maw a ni thei lo hetiang hi ti zawnga thlirtu te, David Hume khawvel mi ina thil mak hi rin tur a ni lo. Kan ring hi thil mak a ni zawk tia a sawi maw? Chu mi ringtu Thomas Jefferson tuna USA lo dintu founding father zinga pakhat pawn New Testament thuthlung thar hi a nei a, mahsela thil mak zawng zawng kha a paih bo vek a ni. A rin lo avangin maw? Hetah hian thawnkhat kawrin bung 13 kan en a nih chuan a tawp titute, a la awm titute, sensationist leh Continuationist ina an thlir dan chu thawnkhat kawrin bung 13 atang hian tawh changkhatna mihring tawng leh vantirhkoh tawng te in thu sawi mah ila hmangaihna ka neih si loh chuan dar ri mai mai emaw dar bengthek ri mai mai emaw ka ni ang. Chuan chang hnihna thuhril theihna thuruk tlangsawn theihna rinna chuan ka sum zawng zawng ka taksa pawh khatiang kha a rawn sawi a. Chuan chang riatna ah hmangaihna hi engtikah mah a ral lovang amaherawh chu thuhril te hi awm mah sela Tih ban a la ni ang, tawng hriat loh te hi awm mah sela, tih ban a la ni ang, hriatna hi awm mah sela, tih ban a la ni ang. Kha a awm tawh loh tur thu kha Bible in chiang takin tah hian a sawi a ni. Chang kuana a kim lovin kan hria, kim lovin thu kan hril bawk thin a. Chang sawmna a famkim a lo thlen hunah erawh chuan a kim lo hi tih ban a ni tawh ang. He a famkim a lo thlen hunah tih kha hmuh dan kha a dang a ni. A famkim a lo thlen hunah chuan zawlnei thuhrilna te, tawng hriat loh te, thil mak tih te kha a bo tawh ang tih kha he famkima tih hi thenkhat tunlaia thil pek hetiang hi a awm tawh lo titu te chuan canon an tia canon kharin a awm Bible hi a kimin kan nei tawh bu 66 chuvangin tirhkoh te an thi chuan Bible ziah famkima awm kha hetiang hi a bo tawh a ni tia an hmuhna Bible chang a ni. Chuan chang 12 na kan en nih chuan tunah zawng darthlalang ah kan hmu ria ruai a, chutih hunah erawh chuan in hmatawnin a ni tawh ang. Tunah zawng a kim lovin kan hria, chutih hunah erawh chuan mi hriat kim thin angin ka hre kim tawh ang tih kha hei hi in hmatawn a tih kha Lal Isua sawina zawk a ni an tia. Chuvangin thenkhat chuan thil pek hi kohhranah a la awm vek, thlarau thil pek tih, thil mak tih theihna tawng hriat lo tih zawng zawng pawhin vawiin nia ringtute hian kan tih tur a ni, thil pek a ni. Lal Isua lo kal chauhin a ni hetiang hi an awm tawh lovang tia hmuh dan pahnih hemi thawnkhat Korin bung 13na hmangaihna bung kan tih atang hian hmuhna a ni a, a awm tawh lovang titute zingah hian hei John Calvin maw Presbyterian dintu pa ngei pawh hi a tel a, chuan MacArthur, R.C. Sproul te J.I. Packer kan hre lo mai thei a tlang mi te chuan hetiang hi Sap ho zingah Pathian mi hman rawngbawltu mi lar em em te an ni a, an ring tawh lo a ni. An ni hian maw thil pek thenkhat hi a awm tawh lo kohhranah tirhkoh te leh zawlnei te hun lai khan a lo awm tawng hriat lo thil mak te kohhran thawnthu kan en atang pawh hian hetiang hi an rawn ti tawh lova chu chu a ti chiang hle a ni tiin an ni chuan an sawi a. Tirhkoh te leh zawlnei te Hun lai Bible ziah lai thil a ni tih hi Bible hian a support zawk niin a lang zawk a ni. Kan en tur chu thawmhnih Korin bung 12 12 naah tirhkoh nih chhinchhiahna te chu chhelna tinreng neiin chhinchhiahna te thil mak te thil tih theihna te inzingah tih a nih tak kha tirhkoh te chhinchhiahna Pathian thil mak tih theihna kha a pe tih chu hetah pawh hian a chiang hle a. Efesi bung hnih chang 20 na Krista Isua ngei chu a kila lung pawimawh ber niin tirhkoh te leh zawlnei te lungphum chungah sak in ni. Kha le keini tuna ringtu te hi tu chungah nge saka kan awm tih chuan tirhkoh te leh zawlnei te an ni kha Pathianin a kohhran Pentecost ni a a din atangin kohhran ringtu te min sak that nana a hman mi te an ni a, an ni hi lungphum an ni. Keini hi a chungah kan in sa tha mek a ni, kan in rem chho mek a ni. Chuvangin tirhkoh te leh zawlnei te kha chu chhinchhiahna Pathianin hetiang hi a mi te, a mi hman te, Bible ziak tura a thlana te an ni tih a nem nghehna turin thil mak tih theihna te a lo pe a ni. Bible min ziah sak tawh hnuah chuan zawlnei pawh kan ngai tawh lova, hetiang thil mak tirhkoh pawi tun laiah hian an awm tawh lo a ni. Zawlnei pawn awm tawh lo a ni. Thil mak tih theihna zawng zawng pawh kha Kan mamawh tawh lo, Bible ah hian a kim tawh a ni tia rinna a lo awmna a ni a. Hebrai te bung hnih chang thumna ah pawh chhandamna ropui hi thlah thlam ila engtin nge kan tlan chhuah theih teh lul ang? Chumi chhandamna thu chu a tirah Lalpa hmanga sawi a ni tawh a, a hretute chuan min tih nghehsak a, Pathian pawhin chhinchhiahna te leh thil mak te leh thil tih theihna tinreng nen ama duh ang zela Thlarau Thianghlim thil sem te nen chuan anni chu a hriatpui a kha le. Hetah pawh hian Pathianin chhinchhiahna leh thil mak tih theihna, thil tih theihna zawng zawng kha Thlarau Thianghlimin a chhinchhiahna kha Lal Isua leh a hnu a lo awm a tirh koh te hnenah khan a pe a ni. Bible min ziah sak avangin. Chuan Kohhran thawnthu kan enah pawh hian an rawn chhunzawm tawh lo a ni. Hetiang thil mak tih te maw tawng hriat loh te kan hriat theih dan tur chuan Augustine maw Kohhran pa kan tih kan hriat lar a nia, an ni te pawh khan an hmang lo a ni. Tawng hriat loh tih te, thil mak tih te, chuan Presbyterian dintu John Calvin-a te pawh hian a awm tawh lo an lo ti a ni. Chuan Baptist dintu te pawh ni se, thawnthu pawh ni sela, chuan Methodist dintu maw John Wesley te an hun lai pawh khan hetiang tawng hriat loh te leh thil mak tih te hi an rawn hmang tawh lo a. Kohhran thawnthu kan en atang pawn Bible atang pawh hian a chiang thei a ni. Entirnan a hlauhawmna chu Bible ziah zawh hnuah zawl nei thil pek a la awm tih ni sela vawiin nia zawl nei inti ten Pathian thu kha an sawi ang a, kha kha thawk khum mi kha a nih kha a ngai dawn a ni. Bible kan belh zel kha a ngai dawn tih te pawh a va ni thei a, a hlauhawm em em a ni. A lo intan dan hi kan hriat a ngai a, Charismatic Movement hi April ni thum 1960 khan Episcopal puithiam Dennis Bennett tiin Saint Mark's Episcopal Church, California awmah engtin nge tih tih chuan Thlarau Thianghlim Baptisma ka chang tiin tawng hriat lovin a tawng a ni. Chuan Azusa Street Revival te, chuti chuan Healing Revivals maw damna crusade tih te khatiang kha tawng hriat loa tawng te kha a rawn lar chho zel a. Chutiang chuan Charismatic Movement hian Presbyterian zingah te, Methodist, Baptist, Catholic, Protestant denomination chi hrang hrangah hei hi a lut chho zel a, chuti ang atanga he thlarau thil pek ngainatna, thlarau thianghlim chawimawina maw a thil pek uar tharna hi a rawn awm a ni, thil thar a ni, modern maw kohhran thawnthu a kan en chuan hetiang hi hmuh tur a awm zen zen lo a ni. Chumi zingah chuan Continuationism zirtirna a la pawm te zingah chuan John Piper te, Crudem te, D.A. Carson khatiang kha milar pastor te zingah pawh pastor tha tak tak zingah pawh an awm tho a ni tih hi hai rual a ni lo bawk. Tunah hian thil mak kan sawi reng reng hian piang thar lovin a ti thei em tih hi ngaihtuah tur a awm a, a ti a nih chuan dawt a ni mai a maw, ramhuai hnen atang a ni mai a, zawlnei der Krista ral kha an ni mai a ni. Chu chu kan lo en anga thuthlung hlui leh thuthlung thar Bible in hei hi enge a sawi tih ber hi a thupui a, piang thar lovin thil mak hi tunlaia thil mak kan tih te hi an ti thei ve tho vem tih kha thuthlung hlui kan en a nih chuan Aigupta dawi thiam te an awm a ni, Aigupta khan dawi thiam te an awm. Exodus bung sarih chang sawm pakhatna kan en a nih chuan mifing te leh dawi thiam te Pharaoh a kava Mit tlak dawi thiam te pawh chuan chutiang bawk chuan an dawi te hmang chuan an han ti ve a, chang 22 ah mit tlak dawi thiam te pawh chuan an dawi hmangin chutiang bawk chuan an han ti ve a, bungriat chang 7 ah pawh mit tlak dawi thiam te pawh chuan an dawi hmang chutiang bawk chuan an han ti ve a kha Mosia hmanga Pathian thil a tih thil mak a tih kha a lem dawi thiam te pawh khan a tak ang tho ni siin An ti ve thei tho a ni. Mang an tur a awm lo ve. Unaute u, ringtute u kan fimkhur tur chu tunlai thil mak tam tak ti te pawh hi dawi atang te maw Setana hmanrua te pawh an ni thei tih hi chu hai rual a ni lo. Zawlnei der a awm tur thu Deuteronomy bung 13 chang khatna zawlnei der emaw mang neih ching emaw thil mak tak tak leh chhinchhiahna hrilh lawk che u sela an hrilh lawk ang thil mak tak leh chhinchhiahna te thleng dik thin mahsela ngaihven suh u a ti a ni. Chutiang zawl nei leh mang neih ching ho chu in ti hlum tur a ni. Bung 18 chang 14 ah pawh Aisan an ching a, ramhuai zawl thu an ngaithla thin. Eheu, ramhuai zawl Aisan te Hetiang zawng zawng hi a awm tur thu te pawh min hrilh a, chu chu Balaam-a maw Israel te an chhia hlawh tura sum duh vanga lo kal pawh kha Joshua bung 33 22 na Israel miten Peora fapa Balaam-a ai en thiam chu an that bawk kha kha zawl nei der a lo ni a, ai en thiam a lo ni. Hetiang hi thuthlung hluiah pawh hmuh tur a awm zen zen a ni. Samuel-a. Chhungah pawh engtin nge a sawi leh tih chuan mithi thluk thiam hmeichhia kha Sawlan a pan thu te kha kan hmuh a ni. Mithi tluk thiam hmeichhia maw mithi tawh te ko leh thei hmeichhia kha Erdor khuaah a awm a, Sawla khan a va pan a ni. Hetiang thil te hi ramhuai hnen atangin ai-en thiam te, dawi thiam te, Thil hlauhawm tak tak thil mak hi an ti ve thei tho a ni tih hi mang an tur a awm lo ve. Biakna sakhuanna dang dang pawn hetiang thawnthu hi an nei bawk a ni tih hi kan hriat atana pawimawh leh a. Hmangaihna tel lo hian hetiang hi an ti thei tih hi Thawnkhat Korin bung 13 a kan hmuh chiah kha a ni maw? Hmangaihna ka neih si loh chuan hetiang zawng zawng tawng hriat lo tein thuruk zawng zawng te hriain thil mak tak tak pawh ti mah ila maw? Biakna sakhua te pawn Hetiang hi an ti ve thei tho ni. Islam sakhuana kan en a nih chuan Mohammed-a hian thla a ti phel tih hi an ring a ni. Thla pui khi a ti phel an ti. Buddhist te pawh hian the twin miracle an nei a, a taksa chan ve mai a, a taksa dang kha tuiah a chantir a, a inthlak kual thin. Tih kha Buddhist te pawn an ring a, Hindu te pawh hian Krishna in tlang Govaharn tlang kha a kut zung tang te hian ni sarih chu a chawi kang an ti a ni, Hindu sakhuana pawn. Japanese pawn an neih mi chu Amaterasu in ni a ko kir leh thei tih hi an nei bawk a ni. India leh Iran in an neih mi pakhat chu Trial by Fire tih kha an nei a, chu chu mi dik hi a dik leh dik lo fiah nan meiah kal tlang sela thil mak tak kha kha a dik a nih chuan mei pawh khan a kang lovang tih te kha an lo nei ve tho a ni. Portugal ah khian 10,000 170 khan ni vir kha mi sing sarih velin an hmu a ni. Ni a vir a, a rawng a inthlak a, leiah a tla kha mi sing sarih in 10,070 in an hmu. Thil mak tak tak hi an hmu tho a ni. Ordin sacrifice pawh khan zan khua aw zan kaw chhung a inkhai kang tih te pawh kha rinna an lo nei a ni. Thil mak an tih te hi sakhuana dang dang pawn an nei a, ramhuai te, ai-en thiam te, zawlnei der te pawh hian hetiang hi an ti thei tih hi hai rual a ni lo ve. Thuthlung thar kan lo en leng a, Juda i Sakriawta pawh khan lukbung kua kan en anih chuan 12 te a ko khawm a ramhuai chunga thuneihna te natna tihdam theihna te kha Lal Isuan a pe. Juda i Sakriawt ngei pawh kha meidil ah a kal tih hi chu a chiang a, chumi pawh chuan thil mak tak tak hi Lal Isua Krista hmingin a lo ti ve tho a ni tih hi Unaute kan fimkhur ang. U Mathaia bung sarih hi a lar em em a, Lalpa, Lalpa, miten a zawng chu vanram an lut lovang, ka Pa vana mi duh zawng tih erawh chu an lut ang. Enge vana mi duh zawng tih chu a thlah Lal Isua rin hi a ni a. Chumi nia chuan mi tam takin Lalpa, Lalpa i hmingin thu te kan hrilh a, thu hrilh a tih kha zawl nei maw? Prophesy. I hmingin ramhuai te kan hnawt chhuak a, i hmingin thil mak te kan ti thin lovem ni? Tuten nge tiang mi tam takin Lal Isua nang tin nge tih tawn nang ni? Thil sual titu te u ka hre ngai lova che u, ka hnen ata kal bo daih ro tiin a la tih tur thu min hrilh a. Hetah pawhin Juda Isakriota kha kan dah thei a ni. I hmingin thu ka hril thin, dam lo ka ti dam maw, ramhuai te ka hnawt chhuak, ka hre ngai lova che u tih kha an hlawh tur a ni. Thil tihah khan an ring a, Lal Isua rinna a innghat lovin maw? Chuan kan hriat tur chu mi tam takin hetiang hi an tih tur thu maw mang an tur a awm lo ve unau te u tunah hian hun hnuhnungah kan awm a, mi tam takin thil mak ramhuai hnawh chhuah te dam lo tih dam te maw Lal Isuan ka hre ngai lo a che u tih a tih tur te zingah hian an tel ngei mahna tih hi a hlauhawm em a ni tunlaiah thil mak titu te hi an tih theih tur zia chu hei Lal Isua ngeiin a sawi a ni kan Ring tur a ni hei hi maw? Kan ring tur a ni, Bible sawi a ni. Hun hnuhnunga ramhuai an hnawh chhuah te, thil mak an tih te, chuan a der te pawh a lo ni thei maw? Chuan Setana pawh hian infiam nan a hmang a, amah leh mah maw ramhuai te infiampui nan hetiang hi a hmang te pawh a ni thei. Chuan a nih loh pawn anmahni an intih der te pawh kha a ni thei. Zawlnei der an nih Zia te hi a ti chiang a. Matthai bung 24, 24 ah pawh Krista der te, zawlnei der te an lo chhuak dawn si a. Chung chuan theih ang sela thlan te meuh pawh an tih der theih nan a theih lo hi chu a van lawmawm tak em. Ringtu te chu hetiang zawlnei der, Krista der te zingah pawh Pathian min veng him a ni. Chhinchhiahna leh thil mak ropui tak tak te an ti ang. Thil mak tak tak, ropui tak tak, thil mak ropui. Chhandamna hi a ropui ber. Hetiang thil mak An tih ropui tak tak te hi mi tih der nan khan Zawlnei der Krista der te lam hmang ang thei ang ni sela thlan te meuh pawh Pathianin Lal Isua a thlan te chu a tawp thlengin Pathianin min veng dawn a ni. A van ropui tak em! Tirhkoh te bungriat changkua pawh Simeona kan hmu a ni. Simeona hi engtin nge sawi? Dawi hmangin Samari khua a mite mak ti takin a siam thin a. Dawi hmangin thil mak maw a ti thin a. A te ber atanga lian ber thleng, lal ber thlengin hei hi Pathian thil tih theihna ropui an tih kha a nih hi an ti a, a thu an ngaihsak thin a nih chu. A dawi hmangin maw rei tak khatiang khan A thu a ngaihthlak tir thin a nih kha, dawi hmangin Simeona khan a lo bei thin a, mite ber atang liam ber an lo awi a ni, a thu an ngaihsak thin a ni, mak thil mak a ti a ni, eng hmangin maw? Dawi hmangin, dawi hmangin. Tirhkohte 13 chang ruat atang kan en anih chuan dawi thiam zawl nei der pakhat Bar Isua a awm a, Eluma dawi thiam chuan ram awptu rinna chu Rinna thu awih lo turin a ti thin a, kha hetah pawh hian zawl nei der kan hmu a, tirhkohte bung 16 16 na kan en leh anih chuan tawngtaihna hmunah chuan an kal a, ramhuai ai en thiam zawlin min tawk a, a ai en avangin a pute chu sum tam tak a hmuh tir thin a, kha le. Hetah hian larna maw a nih loh pawn sum lak luh duhna, a nih loh pawn power tuna Simeona kan sawi ang khan hetiang neih duh nan hian dawi te, ai en thiam na te, Setana chakna, Setana bumna chi hrang hrang atang hian thil mak an ti a ni. Ringtute hetiangah hian kan fimkhur a ngai tak zet a ni. Thawmhnih Thessalonika bung hnih changkuana ah dan bawhchhepa Antichrist zaruk sawmruk paruk hmanga beitu tur pawh dan bawhchhepa chu Setana chakna nen a lo kal anga thil tih theihna tinrengin thil mak leh chhinchhiahna lem a ti ang. Thil mak leh chhinchhiahna lem tu chakna in Setana chakna in tu in nge ti dawn? Dan bawhchhepa in Bible a ni hei hi u leh nau te u thil mak leh chhinchhiahna lem a ti ang. Thawnkhat Korin bung 22 na ah Juda mi te chuan chhinchhiahna an dil thin. Keini Juda mi pawh ni lo hian chhinchhiahna hi i buaipui lo ang u, i atpui lo ang u. Hetiang hian nun pawi a siam tha lo a ni. Greek in finna in an zawng, keini erawh chuan Krista khenbeh thu kan hril thin a nih hi. Krista khenbeh thu, cross thu, cross thil tih theihna chauh a ni. Piangthar lo te pianthar theihna, ringtute nun min chawmtu pawh ni. Thil mak te an ni lo. Thawmni Korin bung 11 na tirh ka va insiam chawp te an awm, mi bum hmang te an ni. Setana meuh pawh eng tirh ka va insiam chawp thin a, rawngbawltu te pawh felna rawngbawltu a insiam chawp in maw hetiang te pawh hi a der phawl a hun lai pawh khan an lo awm. Tunlaiah pawh hian thil mak ti a rawngbawltu leh Hetiang buaipuitu ringtute maw ringtu tak tak pawh an ni lo mai thei hetiang buaipui rengtute hi an awm a ni. Thuva mung 13 chang 13 na pawh tin mihring mit hmuhah van atanga leia mei tlak tir thei khawp hialin thil mak ropui tak a ti thin zawl nei der te maw khatiang khan Africa ramah pawh mei te an ko thla ang reng te maw biakinn chhungah te mei te khatiang khan thil mak ropui tak te A lem maw? He zawl nei der te hian thupuan chungah pawh hian an ti a, chung thil mak avang chuan lei a awm te chu an bum bawk a. Hetiang thil mak tih atang hian mi tam tak lei a awm te hi an bum dawn a ni. Zawl nei der te kha tu tirh maw? Dan bawhchhepa Antichrist sakawlh Neitu pa tirh kha a lo ni zawk a ni, Setana hne atang. Thubuan sawmpakua sawmhnihna, Thil mak a min hmua titute kha an man tel a, thil mak titute zawl nei der maw? Hetiang zawng zawng chhinchhiahna a lem titute kha an man a, ka ta kang meidil ah chuan a nung chungin an paih a, a tawpah chuan meidil ah paih tur te Lal Isuan ka hre ngai lova che u a tih tur meidil ah an paih tur zawl nei der Dan bawhchhetute kha an lo ni zawk a ni. Chuvangin ringtute hi kan fimkhur tur hi Lal Isua min lo hrilh tawh. Marka bung 13 22 ah Krista der leh zawlnei derte an lo chhuah dawn si a, thei ang nei ni sela thlan te meuh pawh hruai bo turin chhinchhiahna te leh thil mak te an ti ang. Nangni zawng fimkhur rawh u, engkim ka hrilh diam tawh che u hi. Amen. Lal Isuan engkim min lo hrilh diam tawh a ni. Khawiah nge chu engkim chu kan hmuh? Bible-ah a ni. Engkim Bible-ah min lo hrilh diam tawh hi Bible kan neih tawh chuan hetiang hi buaipui atpui tur kan ni lo. Chuvangin Psalm 78 32 pawh chuti pawh in an sual lui zel a, a thil mak tih an hmu na a, amah an ring duh chuang lo a, thil mak hian rinna a siam lo a ni, thil mak hian nun a siam tha lo a ni. Nunna bu ah i hming a chuang tawh em tih zawk hi a ni, ringtute chuan kan buaipui ang, midang chanchin tha hrilh hi a ni kan buaipui zawk tur. Luka bung sawm sawm pasarihna sawm sarih te an lo let leh khan ramhuai te pawh i hming avangin kan thu thun an awm an ti, an rawn inchhuang an lawm. Lal Isua eng te a ti, Vana inhming ziak a nih avangin lawm zawk rawh u, vana inhming ziak a awm vangin. Chu chu ringtute kan lawmna tur, kan buaipui tur, midangte pawh vana hming ziakin an awm em tih hi chanchin tha hrilh hi a ni. Kan uar tur zawk thil pek aiin a petu hi a ni kan uar tur. Thlarau thil pek aiin a Pathian hi a ni kan hmangaih tur. A Pathian an hi maw Lal Isua Krista anna ah tih chu amah ah khan kan awm tawh, amah kan chhungah awm tawh. Sual hnathawh zawng zawng hneh a Lal Isua duh dana nun maw hei hi a ni ringtute chuan kan uar tur. John bungruk chungah pawh khan damlote chunga chhinchhiahna thil mak a tih vangin thenkhat mipui nasa takin an zui a maw? Thil harsa a hrilh hunah kha chuan an let leh vek a nih kha. Thil mak duh vanga Pathian rawngbawltute emaw, inkhawmte emaw, ringtu nih duh emaw, hausak duh vang emaw, lar duh vang emaw hetiang hi chuan rei a daih dawn lo a ni. Mihring chawimawina mai mai a ni. Zawlnei dar leh zirtirtu dik lo an ni a, chuan damna an pek te hi a dik lo a ni. Thenkhat cancer natna nei tak tak te kha i dam a ni Lal Isua Krista hmingin an ti. Damdawi an ei duh tawh lo, an thih phah a ni. Mi tam tak chanchin tha maw hre lo turin an kawng a dal zawk a ni. Chuan dam lo te pawh an thih phah hial a ni hetiang. Zirtirna dik lo leh thusawi dik lo atang hian thenkhat te phei chu hei kut te hi hei ti hian an ti a maw? Kut te hi e a in chan chen lo a nih kha an ti, an tawngtai sak a ni. An tawngtai a ti hian maw e a kut a lo chawr a kut a lo chawr thil mak khan ti em em a nih kha kha. Chuan ke pawh ni sela ke e a in chen lo a nih hi a ke. Lal Isua Krista hmingin lo dam rawh lo chawr rawh an ti. Ke te pawh hei a lo in chawr Hei a lo a lo tha leh ta an ti. Khatianga ho lutuk ho lutuk kha ni. Chuvangin Pathian hremna mei dila dawt hmanga an thil mak tih zawng zawng te Setana chakna hmang te pawh hian maw thil a tak tak te pawh a lo ni thei mahsela Setana hnen atang te pawh hian a lo ni zawk ang tih hi a van hlauhawm tak em. Chuvangin thil thar hi kan uar tur a ni lo. Pathian dan chu a hlui a ni, Pathian thu chu thutak thu hi a hlui a ni. Chuvangin kawng hluiah khan kal leh zawk tur kan ni, thutakah let zel tur kan ni. Chuvangin Seventh Day Adventist te pawh an tih dik lo chu zawlnei thil pek a la awm an tih kha chuan kha PLN in zawlnei thil pek chu ka nei a ni a ti a. Zawlnei thuhril angin a lehkha ziak te kha Bible level ah khan an dah a. Chutiangin kalsualna kha a lo awm thei zel a, tawng hriat loh te, hetiang thil mak tih charismatic movement pawh hi thil thar a ni. Chuvangin hetiang hi buaipui tur kan ni lo, thil hlui chu Bible hi a ni kan buaipui zawk tur. Lal Isua Krista min chhandamna chanchin tha hi a ni, ringtute chuan kan buaipui zawk tur. Chuvangin Isua hi Messiah a ni tih nem ngheh nan Lal Isua in thil mak 30 atang 60 vel tuiah te a kal, mithi te a kai tho chutiang chu Bible ah sual thei lo palh thei lo min ziah khum sak vek tawh ziah in a awm tawh tirhkoh te zawl nei te Bible ziah lai Pathian in an thil tih te chu chhinchhiahna leh thil mak in a nem ngheh sak a Bible min ziah sak tawh canon khar in a awm tawh Bible ah a kim tawh ni chuvangin tuna an thil tih zawng zawng pawh hi Bible ah hetiang hi kan hmu lo ni an thil sawi te maw mei alh mei alh mei alh tia dam lo an tih dam te emaw tawng hriat lova tawng chiam chiama an tawng dan te emaw chuan nuih za anga an nuih chiam chiam thlarau lawmna kan chang an te an nuih chiam chiam te Bible ah hetiang hi chhiar tu pakhat mah kan hmu lo ni chuvangin Bible pawn thil a ni thon kat zawm bung lina ah chuvangin duh tak te u thlarau hi ring mai mai su Pathian nen atang an nem tih hi fiah tur kan ni chuvangin dam lo te pawh hi damna kan pe damna an chang an tih chuan doctor va in entir tur an ni a dik tak tak em maw an dam tak tak em thenkhat chuan doctor i va in entir nih chuan i ring hlel a ni i rin hlelh vangin dam ni mah la doctor i va pan avangin i dam lo leh ang tih te khan an ti a dik lo lutuk a ni Lal Isua in mi bawrhsawm te chuan doctor an ngai tih kha doctor hi. Pathianin a hmang a ni damdawi te pawh. Chuvangin intih tluk te hi maw hetiang te hi Bible ah hian kan hmuh chu Ezekiela kha mahni in an tlu a ni, Daniela te, Johana te, Mathaia te Pathian ropuina an hmuh khan chuan temple a rawngbawltu puithiam te Pathian ropuina an hmuh khan lei si in maw in phah hniam in maw in ngaitlawm in Pathian hmaah khan an sualna in hmuh in anmahni tuma tih tluk nam tluk ni lovin an in phah hniam a an tlu a ni. Tunlaia hetianga in tih tluk pawp pawp te hetiang hi Bible rawngbawlna thlarau thianghlim rawngbawlna kohhranah hian Bible ah chhiar tur pakhat mah kan hmu lovang. Chuan a tlu te zingah hian John chhungah khan Gethsemane huana Lal Isua man tura lo kal te kha Lal Isua hi tu nge ni an ti a, Lal Isua'n keimah hi ka ni a tih khan hnungah an tawlh a leiah an tlu a ni. Lal Isua mantu tur misual te kha phatsantu Juda Isakriot a thiamin maw hetah hian leiah an tlu tawp mai a nih chu. Hetianga intih tluk te hian nun a siam tha lo a ni, thlarau mi nihna a ni lo a ni. Bible-ah Kohhran thawnthuah pawh maw tuna Kohhran tha a kan hriat tlangpui Presbyterian dintu John Calvin pawn a ring lo. Baptist te zingah pawh thusawi Lalpa kan tih Spurgeon-a te, Martin Lloyd Jones te, Hei Jonathan Edwards Revival Methodist a nih leh John Wesley te hetiang te pawh hian hetiang hi an ti lo. Chanchin tha khan hrila mi inchhandam nan changa kha kha thil mak ropui ber chatuan nun neihna van kawngka min hawn saktu nunna bu a kan hming ziahna chu chanchin tha chauh hi a ni. USA atanga sap ho tih chhuah mai mai lar duh leh maw sum ngainat vangin sum ngainatu te Maw sum hi hmangaih su a tih kha mi tam tak an inchhir leh dawn a ni. Africa ramah chuti chuan maw power, Africa ram te chu magic te a tam a ni. Power ngainatna Mizoramah tlak mi te hnenah prosperity gospel te an rawn ti chhuak maw prosperity gospel i hausa tur a ni, i dam tur a ni. Hetiang hi a ni vek lo a ni. Misual te chhandamna hi Lal Isuain a ngai hlu ber a, chumi tur pawn a lo kal a. Pakhat a inchhirin vanah lawmna a awm thu pawh min hrilh a ni. Chuvangin damlo te awmna hi Kohhranah hian taksa lamah chuan a ni lo a ni. Hospital a ni. Damlo te doctor an awm a ni hospital ah damdawi thiam te maw. Chutah chuan tawngtaina te va neih sak ila chuan a ni lo pawn inah maw inah va pan ila damlo te chu inah biakinn pawn thleng thei hleinem. Thenkhat chu zun hei thisen sang tih vel te kha chu ka sawina a ni lova, khatiang kha chu tawngtai sak tur tho kan ni maw? Khawvelah hrehawmna tam tak ringtuten kan tawk ang, Lazarus-a pawh a tawk maw? Hrehawmna tuar chung chungin vana an thlen hunah van te min ngaihtir tawn nia, hei chu kan khualzinna a nia. Chuvangin Tirhkoh Paula'n a sawi angin hrehawmna tam tak turin Pathian ramah kan lut tur reng a ni tiin zirtir hote rilru an ti nghet a, rinna chuan awm reng turin a fuih maw? Chu chu tirhkoh Paula pawh in te pawh an lo nei lo maw, thawmhnaw that tak tak pawh an nei chuang lo, zelah te an tang a, rilṭam hrehawmna tam tak tuar ni van ah an kal a, vanah khian a ni kan lawmna tur ringtute chu maw? Chuvangin hei hi Bible atang ka sawi tawh kha kan lo en nawn leh zel anga ka thu sawi hi that deuhin min lo en nawn sak bula in chi ka Bible kha in lo en a chuan in hmuh theih tur pawn ka tar a heta tang hian Bible a nih zia chu a lo chiang anga Bible a heta a la awm a ni thil pek thil mak tih te hi ti tu te engvai nge an tih Maw? Chuan a awm tawh lo titute hian engvain nge a awm tawh lo an tih chuan Bible kan nei tawh, tirhkoh te an awm tawh lo, zawl nei te kan mamawh tawh lo. Bible hun lai khan tirhkoh te leh zawl nei te kha Pathian thil mak tih theihna chhinchhiahna kha a lo pe tawh a ni. Bible min ziah sak tawh avang a ngai tawh lo. Kohhran thawnthu kan en pawn a ngai tawh lo. Tuna kohhran tha tak tak a dintute pawh hian an ring tawh lo tih kha kan hmuh dan nia a la awm titute hian hei Seventh Day Adventist te Mormons te Jehovah Witness te sakhuana chi hrang hrang a rawn ding leh thil thar ang hian Charismatic movement pawh tawng hriat lo nan rawn tawng a hetiang in tih tluk te in nam tluk te hetiang hi thil thar mai mai kha a ni. Chuan Bible atang piang thar lovin an ti thei em tih kha nichinah khan ka rawn sawi lang tawh a, an tih theih zia chu thuthlung hluiah pawh thil mak Pharaoh-a chhiahhlawh te pawh khan an tih theih ve zia te. Thuthlung tharah pawh zawlnei der an awm zia te, kan Lalpa Isua in an awm tur min hrilh zia te, thil mak chi hrang hrang dan bawhchhepa pawn a rawn tih tur zia te theih phei ni sela, thlan te meuh pawh an tih der tur khawpa thil mak ropui tak tak an tih tur thu te min hrilh a, hei hi kan fimkhur hi a ngai tak zet a ni. Hemi vang hian damna a awm lo ka tihna a ni miah lo a ni. Pathianin a duh chuan damna pawh min pe thei, a duh chuan hausa tur pawh min siam thei. Ka pawm thlap a ni, a duh chuan maw? Mahsela thil pek zawngin mi pakhatin he pa hian mi tihdam theihna a chang tih zawngin thil pek kha Pathianin tunlah hian min pe tawh lo. Bible ziah hun lain a ni tih erawh hi chu Bible-a ni china tirhkoh te leh Zawlnei te hi lungphum an ni. Keini hi a chunga insak tha kan nih zia kan sawi Bible ah te khan a fiah turah ka ngai a. Chuvangin simple deuh a tawngtai Pu Lalchungnunga a tih ang hian Pathian hnenah maw simple deuh hian tawngtai hi chu kan pawm tur a ni. Kan tawngtai anga hote chanchin tha hril hi kan uar anga Pathian a duh chuan damna hi keini kan khawih kher loh pawn Pathianin a khawih a, damna a pe duh nih chuan rinna in damna a pe thei a ni. Pu Lalchungnunga'n Delhi kan awm laiin ka u pawh hi thi tep in a na a ni, a dam lo va, chu chu kan mang ang lutuk kha doctor te pawn damdawi pawn tih ngaihna a awm tawh lo, thi tura kohhran te pawh khan min rawn kan mek tawh a, chutih hun lai chuan Pu Lalchungnua kan call a, anih chuan kan zin mek a hei phone in ka lo tawngtai nge a beng bulah phone dah ula tia a rawn tawngtai a ho te a ni hei lalpa fanu hi dam lo in a awm i kutah ka rawn hlan maw khatiang deuh khan i khawngaihna thut phah ka rawn hruai maw nangin damna pe rawh a dam nghal a ni chawp leh chilin a dam nghal a ni chutiang chuan Pathianin thil mak hi ringtute hi kan vaiin Pathian hi kan pa ni a kan ko thei maw eng dinhmunah pawh ni se kan ko thei a tul a tih chuan hausa pawh min siam ang a tul a tih chuan milarah pawh min siam ang a tul a tih chuan pawisa hman sen lo emaw thil mak tak tak dam lo tih damna te mithi te pawh a duh chuan a kai to thei ni Pathian danglam lo kan nei mahsela hetianga in nam thluk leh in tih chiam hetiang buaipui leh a thi Bible atang kan en a nih chuan a ho lutuk a ni. Chanchin tha hi kan uar ber tur a ni. Pathian ropuina chang sela, thlirtute in zavain Lalpan malsawm cheu rawh se.